Mr. Shen chibai Harvard University chuak kania scholarship po thlatin kadung thin. Mr. Shen keipo chibai supermodel competition tungkuma nei zota ka khan pakhat na kania naupang pawh min ngaina thei lutuk. Chung nula pahnih te chu Mr. Shen a fapa kumnga mi enkawl tura interview nei mek an ni. An sir ami suling erawh chuan naupang ka ngaina ti zungin a sawi ve thung. Maktak maiin ama chu chen a chuan a thlang tatlat mai a chan pawh a hmel chhia a ti ber wang ani. Chu nu chu a nu in a pian hlima a garden Mr. Shen an vala rawh su chhungkua an tla chhia a kan in neih hi rem lo ani a ti in a fapa chuan lo chu sak deuh chu lo ni in. Hmeichhe pakhat lo kalin nin awm sual si ti in chen a chu a kal sawn ngal. Lian zau i fapa tan computer chuak thar ber ka lo kan saka ti in a lo pe. Shen a chuan suling i chu hlan chhawnga. Chen a kha a thin che dewa do thei deuh ni lo enkawl dawn nia. Linin a lo ti zeuh. Chen a chuan thil pek chu lo duh lovin a lo hnawl thla veka tablet chu a ke lo hlo. Khatin mi thil pek an ti ngai lo ti in suling i chuan a hauh phah. Kawr hi ha rawh. Tablet hi a chhia chuan nangmah ni chaw yang. Tunah chuan chawi na tur poisa ka nei lova mahse ka hlu atangin kan kat dawn nia. Uncle zau apa in rilru chiang lo a ruai pal ani hi tablet pawh a paih daih. Chen a chuan a ti ta chu la. A duh lo chung chu a kawr te chu hak rih tirin zapui awm reuh lutuk mai ti in sui chuan a hau pah. A awm ang anga en top chu a tum ve ho lo. Naupang nung chang mawi tak nei tir chu a duh ani. Jawa chuan Shen a hnenah chuan an in chai dan vel report chu a pe ngal zela. Zanah chuan chen a chu tap chiamin kamu manga kan hu in bol hlo bawmah da in min kal san ani a ti chuan suling i chuan a khawngai ta riau mai a. A vakua a hla te saksakin reilo te a chuan a mu hil zui ve mai. Shen a chuan lo en rengin zandang ai chuan a fapa chu mu hil hma deuh ani ti chu a hai lo. A tuk zinga pawh chuan chen a chu ama in a lo in ha ve thlapa. I hmel chhena in i fel ka ti ka pa hi nei i tum ve em a lo ti chuan. Ai chutiang thil thleng ngai lo tur chu ka ngai tua lo suling i chuan a lo ti. Chen a chuan suling i chu a ngai na chho ta hle a. Linrui erawh chu a lo lor ve chhen awangin a ngai thei vak lo. A bula pawh chuan chaw ei duh lova. Lini in thiam lo duh su ani hi a sual tel mai a chaw pawh kha pek ka ngai lo ei su se a pa chuan a lo ti hmuk. A pai ni kha engtin nge i fapa ril tra mai awm tir thei ti in sui chuan a lo ti tauh pui ve thung. Ei tur te chu va pe in enga nge lin hi hua te me ma ti in a va zawt. Fel hmel deuh in a langa mahse a rukin a sual lutuk rul tur nei ang chia ni a laka chuan film khurangai ti pa in sui chu a lo nam der vaka a pa chuan a lo dawm vat chu a duh wang ani. A tarmit a thauh ta ka chuan a hmel pawh chu a lo che ho lo. Lini chuan thikin bathroom lamah min hruai rawh ti in sui chu a ko peng vata. Khatei ti le chuan ka ban nga lang ti in chen a chu a pa chuan a hawa. Secretary chu kholin suling i chanchin kim chang tak chu chui chiang ngal tur chuan a hrel. Chen a nu chanchin pawh chu an lo chui chian tir reng tawh a. Naute an chu saka wanga a tana sat thu le. A pu Mr. Shen zia tir te an nih hmel thu te a rawn sawi bawk. Chen a nu erawh hmuh tur a awm zui tawh ngai lo. Chen a chuan sui kawr lian pui te chu lo dah bo sak vekin kawr nalh tak lei sak a tum thu a lo hril a. Chutiang a ngai lo. Hetiang hi awm le chuan ka haw deuh zawk mai ang a ti awangin chen a chu a lung ngai hle. Sui in bual zo le Shen a lo haw chuan in tawk a. Tu emaw a hriat hnu ang riavin Shen a chuan a hria ni. I hna chu chen a enkawl ani a. Keimin nei chu tumbuai duh suang che ti in a hril ringawt. Chutiang ka tum bawk lo nangmah wang vek ani ti in chen a chu sui chuan a hawa. Puzau a hnenah chuan hmeichhe thinrim thlem lungawi dan a hriat lo chen a chuan a zawt ve deuh ngei. Hmeichhe tam tak chu thil pek peila man to deuh hlek ang chi te hi an lawm a an lungawi ve mai zel ti in a lo hril.
chumi tukah chuan bazar turin chen le sui te chuan chhuak duna mi pakhat zianghnuaiah an va hmu fut a hlohh mai engei tih thina kan in hmuh lo na rei tawh hle mai tiin a lo zawt a hnu chu tha tiin chen a chuan a lo chhan khalh pasali nei tu em ni a ti erawh chuan nei lovi an inah hian ka awm a hna ka thawk a tiin sui chuan a lo chhang thung chuti chu pasal ila nei lo ani maw nei lo mahse kan bula awm reng dawn ka len hunah ka nei dei ang chen a chuan a lo ti lia a i len hmain ka nei khal dei dawn che ziangah chuan a lo ti fiam ve thung khapa wang kha em ni a pai nei du lo chen an a tih chuan thiana lawm kan ni tiin a lo chhanga milian nga man lai zungbun chu chen a chuan va lei sakin a pe a mahse a lo lak sak duh lo a karta hmang te an hriat ve le a pa te chuan rawn lang ve nghal a engtin nge chen a thluak hi lo suk saka hetiang thil man to lutuk te i lo in lei tir thei tiin an zawt a lei laiin ka awm lo a lawm a tlan che thuta engmah ka hriat pui lo ti a lo chhan chuan hei hi i thla hlaw le compensate ani hi chhuak la local le tawh suang che tiin gold digger ang deuh chuan hrin a chuan a lo ngai chance min pe le hram rawh tiin sui chuan a lo ngen ta chiam mai a fapa ani miova enkawl zel a du ani ziangah chuan lo dangin i intisa awm lo lutuk hetiang hian awmsu pawisa wang ani chuan ka pe ang che a lo ti tawp lo in rawl ve duh su tiin sui chuan a lo hnial thung chen a chuan a pa hnenah chuan sui chu amah enkawl tu te zingah chuan a thinlung zawng zawng a amah hmangaih tu ni a a hriat thu te suiin ban lo hram tur chuan a lo ngen ve bawk a ka pawisa veka ka lei ania a ti ve tlat mahse a pa chuan ka pek mai meh che lawm i thawh chhual ani lova ka ta vek ani kha a lo ti ve bawk si i ban vei chuan nuli ni wangah ka ngai anga amahna tuar zelang tiin a computer chu a khawih ta zeuh zeuh a kar lovah chuan linin naupang a beng lai video chu site hrang hrangah chuan a rawn darh ta chuai mai delete tumin an bei nghal a technical department lam te pawh chuan an delete thei lo secretary pawh chuan sui chu ban lo mai tur chuan hriat a hnenah chuan a ngen sak ta hial a puzawa pawh in zungbun lei tung changah chuan ama thu rawn ani thu a lo sawi ve bawk sui chu ko tirin a ban zui ta lova chen a pawh sui a hmuh le takah chuan a hlim khawp mai rang deuhin lini video te chu a delete ngal vek bawk video zinga pakhat erawh chu hrin a chuan a lo hmu ve hmana naupang a hauh hrep na chan pawh a korah chuan ice cream a lo tih kai pal hlohh wang niin chen an misual tak ani a tih kha a lo dik chiah a nih hmel lini chu lo kalin engmah hre lo awm tak chuan chen a thil tur bawk chu chhuan lamah chuan a rawn pe le a tuntum chu hrin a chuan a lo be tha duh vak lova nuam a ti chiah lo a video te kha a lo hmu ve ani chu ringin tu tih leak out nge hriat chhuah tum ta ni lini chuan sui chu a thik ta tlat mai a chen a la chuan a ngaina bawk nen dawta bum chhuakin a kidnap tir ta a sui awm lo chu chen a chuan hrem a sa berin a pa chu a va zawta ani pawh chuan a chinchang chu a lo hre bik si lo amah kidnap tu pa chuan pawng sual a tum zui ta mai video in an lo la cover vek zui chu in lam atangin lini chuan a lo en vel ham a mahse hrin a te chu lo thleng phei hlovin misual pa chu a hnek hrep a sui chu a kai tho dawna ani hlau thawng le lawm bawk si chuan hrin a chu a lo kua a lo tah khum tawp nge in lamah chen a chuan sui chu lo nghakin lungai su hetiang thil ti tu hi chu ka pa nen kan thui chhuak ngei ang tih na lo tiam ve ngei misual pa khan zungbun a duah awanga khatianga chita ang khan a in sawi zai a mahse chen a chuan lini ruah hmanna vek ani chu a ring thung chutah hrin a chuan sui chu a ring hlel deuh tlatin chen a nen chuan DNA test nei ru turin a secretary chu a hrilh ve bawk result a lo chhuah erawh chuan an DNA chu a lo inmil ta tlat lo mai lini chuan lo bia in ta hian restaurant a hawn thar ah chaw ve ei du ni la tih na lo sawm meeting ka nei dawna a ti pawh in nang chu min hnar zela a nuam pawk a ti lo a lo ti ṭal a
kapu in du viau chema sila partner chau kan ni kha ti in khol chwa da sak mak sui chu angi bel tirin DNA test result te po kha ama chuan alo thlak dai mai alo ni kidnap case kha chu police kutan hlan ta a adu anga a chui chwa lo wangin chen chen a chu pa laka chuan a lung oi vak lo sui e ro chuan ipa le lini te hi ka tiang khan ti to su lim taka om ho hi a tha nia ti na shila ma se chen chen a chuan tha che tumani kha ani na hi mi zung zung ka sha tir vek don ti na chang thung reilo te a chuan lini chu lo langin tu te ne mo min vawa million nga pe turin min ti ni alo ti vela a video pakhat lo dar le in school an kal lai ya me chano pang pakhat a soi se lai ani shenabula chuan rukrunia chu wangin ka do pani kha ti na in soi thiam zaya kalo chin fel sak don chenia shenan ti ta ka chuan zanria ka chui tang che ti in a lo tlon hle meeting ka neya ati po chuan kalo nga kang che ati zel si in lama ero chen chen a chu khwa lo sikhlua maya apa chuan ron khola ma se meeting a nei lai ani awangin lini chuan lo hmu in a pick up tu lo damdoi ina chuan kalpui talovin damdoi te chuan pe a alo har chuan apa chuan lama office lama alo om thu in sui chuan a chang sui hne na chuan min kalsan su o kalen huna po keiman ka chom ve kang che ti in ange ngi zanria te chuan ei dun ve takna in shena chuan angai sak lo hle a chuta secretary chuan chena dam lo thu chu aron shil ta ka wangin shena chuan a hosan daya arui ema wangin shena chu khuma chuan a chat thla zui hi ni ringot mai sui khuma lo la ni zui ni mutna dik lovania I ruma vakal te I rui ni mo thoro ti in sui chuan kai tho chu tum na sa hle a alo tho du si lo alo la pom betlat sui ti chuan zana chuan an mu hil dun ta ringota zinga chuan shena po chu a in thiam lo deu chuak vat ro mi in min lo hmunga ngai dan dik lo takan lo nei palang ti in sui chuan a shil nge chen chen a chu lo lutin apa lo thukur mai chu makati dewa sui chuan thil thlen dan chu dik takin a lo shil ve mai zan lama chena dam lo thu le sui na lo enkol thu te a han shat ta ka chuan shena po chu alom ru ve hle apu chuan shena chu lo bia in lini nen chuan in hual na nevat vat tur chuan a ron tur le sek to shena mu hil chuan amu manga chuan anom pui nu hlir mai chu a hmo wang chuan maka in ti in a in thiam lo ang reng hle a pon lama sui le a fapa te lo in fiam kwal vel chu thlir rengin office a po kal ta lo chuan a ron in fiam pui ve ta a ni danga ala ti ngai lo awangin chen chen a chuan nuam a lo ti hle rasurin anan dewa wangin sui chu hritlang omna charin akwa siklua maya chen chen a chuan a kai tho zo ta tlat lo shena chuan doctor chu a ko ngala akwa si ka san em awangin ni ko shilovina omalo ni damdoi ten pek nu chuan a zia om ta deu lini po shena om lo lai chuan an ina chuan a lo lang ve hlola chen chen a chuan engi lo ti don apa nen hian in nei don chuang lo a lo ti ngal kanin nei trep to kanin hwal don ipa ina kalsan che hlawani kha lausu hlimdewin kan om ho don alom linin lo ti po in anu tan ka du lo che a lo ti zel kapa pian cham lum na an lo kal ve theinan somna card ka lo pe ni hi shena min lo pek sak don ya ti in puzawa chu shrilin lini chuan a hosan an vai chuan lini pa pian cham lum na chuan an vakala pushena chuan anom pui nu chungchang te chu ron zot lini chuan chen chen an angai na lutuka nu tan ka du ati te alo ti ta ka chuan film khur hle ang che naupangin chutia ngai dan te anei tur ani lo ti in apu chuan sui chu a hmu hnu anga ti hle a shenai ro chuan naupang thu hla mai mai ani kha huna liamanga a thei ngil ve mayang ti in alo chang thung chulai hmuna chuan zianga po kha lo kal ve a sui nen chuan in supalin atui in lai chu akura chuan ati bua khum pala akor chung te chu ba tir har sat nei nei chuan min hril don nia ti in a ngen le kum tam tak an in hmu to lo awangin
sui chunga thil thleng chu a hriat pui vek lo ani mahse sui chuan harsatna a nei lo thu in a chhang zel thung chuti laiin hrenah chuan lini hnenah chuan an in hual tumna chu a rem ti ve lo thu a hrela pathawi fa nei tawh ka ni a midang tha zawk i phu ani a tih chuan ka pawm thei vek chiu a lawm tih in a lo chhang mahse hrenah chuan hawh chu a pawh tha duh tawh tlat lo sui zu ruilah chuan zianga chu a lo kuai bet tlatin hrenah chuan a lo hmu a rang deuhin a va hruai haw lehlamah chen chen a chuan lini kha room pakhatah chuan a lo kalh hnan ve daih bawk sui leh hrenah te erawh room dangah an lo mu dawn daih bawk nen in hualna pawh chu an nei zui thei ta lo chumi hnu tang chuan sui lakah chuan hrenah chu a fel zual ta hle a tlangah lawna in tih hlim te tumin an pathum chuan an in khalh chhuak a xenophone hmang a chhuah hlanin truck pakhatin an chuanna car chu a rawn su a sui phei chu a hliam na hle a chen chen a erawh a pem ve hlek chau ani damdawi inah chuan enkawl in a zia chho ve zel a a chang chuan hrenah chuan sui chu a hmuh hnu ang a ti viau thin a mahse car accident a tawh avangah a lu a sawnah khan a hriatna thenkhat a lo khawih pawh si a sui pawh chu tu nge nih pawh a hre chiang thei tawh lo ani sui dam fel hnu chuan a hna chu chawlhsan a duh thu a sawi ta thut mai chen chen a chuan a lo phal lo hle a a rualah chhuah ve mai a duh thu a hrilh mahse hrenah chuan a lo rem ti ho lo i ngaih tuah chuan hetah hian awm ve mai rawh hren an a tih chuan mi min ngaih dan tur hi ka duh lova ni bakah keimah thiam lo tak pawh ani a nupui hual nei mai tur ani chuvang chuan tibuaitu nih hi ka duh lo bakah ka duh lo hrim hrim che tiin sui chuan a chhang ta ringawt a a chhuah san zui chen chen ala chu ti tavin chaw pawh a ei duh lova a mu deuh tlat mai an tih ngaihna hre lo chuan apartment pakhat chu chen chen a leh sui te chen dun thei nan chuan a thlawhna luah tir mai chu an tum ta a an company anniversary bualin lottery an siam chu an pawh tir a kum khat chhung a thlawhna luah theihna chu an pot fut a hlo mai chu pawh chu hrinat erawh a hmanna vek ani chulai inah chuan hrenah chuan a khat tawkin a lo tlawh leh zeuh zeuh thin a pawisa emaw chuan a card kha in hmang mai dawn nia tiin a hrilh a a ngai lo hna ka zawng mek a ka thawk ve mai ang tiin sui chuan a lo duh bik ho lo intifai a chet vel lai te chuan hrenah chuan a lo en leh vung vung thin a chen chen a pawh chuan a lo hmu ve kar a pa chu star ani maw tiin a lo fiam a lini nena an inkar kha chin fel vat vat a an ina hruai haw chu a duh rum rum tawh chutia a nau awm lai a hruai tel ve zel chu mak tiin ziangah chuan sui chu a ruala zinghri a let ve mai tur chuan a rawn sawm a mahse a lo hnar zanria erawh chuan ei ho ta thova in thlah nan an ti ani hrenah chuan inah chuan chu ei lovin a lo nghak reng thung a chen chen a chuan ziangah te nenah chu an ei ho thu chu a hrilh chu ve leh hrenah chuan i nu hi a chhut sak daih mai ang che chuvang chuan ziangah kha hnaih tir tawh su min pui zawk rawh tiin a fapa chu a lo thlem zai hrenah chuan sui chu a han bem thluk chu tum ve viau thin mahse a lo ring tha duh tlat lo mai a chen chen a chuan chance te chu pe ve ngei thinin awmzia erawh chu awm thei tak tak lo a zei lo rauh si a amu hil der vel thul linilah chuan a lo be buai ve sek bawk a tawpah chuan a pu chu a va hmu ta tawp a lehlamah lini chuan sui chu lo hmu ve thungin he khawpui hi chhuahsan la pawisa tam tak ka pe ang che tiin a lo thlem ve mek mahse a lo duh bik ho lo i nihna hi ka hre vek ania i fapa bulah hian milian hnih na hralh che ka tih chuan a hawi viau ang a lo ti leh a khati lai khan a pu dam lo enkawl nan pawisa a mamawh si a a fapa kha lo chhu sakin milian hnih khan kalsan ta ni chen chen a chu engmah hrilh su he khua hi ka chhuahsan dawn nia sui chuan a lo ti ve ta nge nge hrenah chuan a pu hnenah chuan lini nena an in hualna chu tih tawp a duh thu leh chen chen a pawh sui bulah a awm mek thu a hrilh a pu chuan a lo rem ti lo hle sui bo daih thu chu chen chen a chuan a pa chu a rawn hrilh a bawng hmaah lini nena an in hmuh thu te pawh a lo hrilh vek bawk khawng e awm eng in hmuhna chan
enge in sawi tiin an pa fa chuan Lin ni chuan va chhuah chhal a alo in sawi fi hlim viaua mahse chen chen a chuan a awi duh ho lo Lin ni nu chuan a fanu thlavang chu lo ho ve in chen chen a chu alo nam sawn a Hrenan alo dan na lamah banah chuan a lu a toh chawrh chen chen a chuan secretary chu khawlin damdawi inah chuan an hruai a pu pawh chuan Hren a chu alo tlawh a Hren a chuan a hriatna te chu lo nei liat leh vekin sui chu chen na nu ani tih te a hre chhuak tahlo mai a pu chuan sui kha an mo nu tan alo duh ngai lova mahse a nupui erawh kha chuan alo ngaina hle thung khatiah chen chen a laksak tu pawh kha a pu chu lo ni in Hren a chu a pu lakah chuan a lungawi lo hle a car accident a tawh laia amah su tu chu Lin ni ani tih a hre chhuak leh zel bawk a pu pawh chuan tuntum chu in rawlh a tum tawh bik lova a hmaah a chet lak dan avang khan a inthiam lo ve hle sui awmna pawh chu va zawng hmuh in thil awm dan te chuan va hrilh a an vai chuan hlim takin chawhlui te an kil ho a Lin ni erawh chu chhui chian turin police chhovin jail lamah an dah ve thung Lin chhungkua pawh chuan an tlak chhiat phah ngei ang le engkim an sawi tlan hnuah chuan sui leh Hren a te pawh chuan in rem chho ve ta zela chen chen a te nen an pathum chuan in khatah an cheng ho ve thei ta ani ole khati zawng kha tuntum drama chu alo ni le ta a drama thar hmuh nawm tak nen kan lo let leh vatang milo en sak leh theuh dawn nia zawai chungah lawm thu kan sawi e mang tha mawt tui vek ole